Chhuak a, keimahni lamah kan fel fai bik thlap a, midang zawng zawng te an sual em mai ang i bawl sak ang u, i bawl sak ang u tia rawn inpho chhuak kan ni lo va. Lalpa Isua Krista hmel lo lan ni a lo hnai tawh em em mai a, hla siamtun nitiam te hnai ta lo kal dawn e, kan sa ten lawm hlah rem se, a lo kal lawm nan hnam tin inpeih rawh se a lo ti a. Kan inpeih loh palh hlauhthawnna avangin Lalpa Isua Krista tawk tura inbuatsaih chung si a lo muthlu te kan lo awm palh kan hlauthawng a. Chutiang mite tana inralrinna tur atan kan rawn inpho chhuak a, kan rawn tlangau dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Helaiah thenawm khawveng te engemaw zat kan awm a, tlai lam zan chawhnuih khawm ban te a lo ni tawh a. Kan thawm ngai thla leh hre phak zawng zawng te, uluk taka kan thu leh hla te min lo ngaihthlak sak a, zawm ngai leh um zui ngai lai te min lo zawmpui min lo um zui pui tur te in kan han sawm tak meuh meuh cheu a ni. Kan chairman hi sawi tak ang khan tun dinhmunah hian Pathian malsawmna tam tak bialah kan dawng a, helaiah kan biak intel en loh deuh hlek avangin Unaupa Larinsang te chhungkuain Pathian tana maicham ran thisen luang an buatsaih te pawh Falkawn lamah kan han ti a. Mahro chu Lalpa hmangaih mual lungthu mi te Pathian chi em em tu, Pathian duh zawnga ke pen chak em em te engemaw zat in awm tih kan hria a. Chung mite chhim phak a maicham han dawh san ve leh te kha tul kan tih avangin he hmunah kan lo kal a ni tih te pawh kan sawi tel duh nghal bawk a ni. Engpawh ni se kan ramah hian min Pathian an zawng nasa em em a, Lalpa Isua Krista mi nih tum hian mi an inbuatsaih nasa em em mai a. Tirhkohte thil tih bung 17 chang 26 kan chhiar chuan, Lei chung zawng zawng awm turin Pathianin hnam tin bul hmun khatin mi a siam vek. An awmna ramri te khamsak an tan hun bi te a ruatsak a. Pathian an dap an dap an hmuh mial theihna turin tiin Tirhkoh Thianghlim Paulan min lo hrilh a. Chutiang chiah chuan tun hunah hian Lalpa kan dap a kan zawng a theih tawp kan chhuah mek a ni. Chu Pathian thu ti diktu ni tur chuan Pathian min hnaihtu a kha kovin Chu Isua Krista hmel lo lan ni chu eng hunah pawh lo thleng se la, Lalpa mi ni ngei tumin thei tawp kan chu kan tlan vel mek a ni. Amaherawh chu Lalpa Isua Krista thu min zirtir ang ni lo a kal palh erawh chu hlawm hle mai a. Pathian lehkha thuina min zirtirna piah lamah mahni ngaihdan in huang hung nan a hmang a, chhandamtu lung ti awi tum te mi tam tak an awm tawh a ni. Nunna lehkhabu te pawh mahni a lo insiam chawp ta mai te pawh an awm zel a kan ramah ngei pawh hian Pathian nen thleng tura Beram no lal thut phah vel a thu ve tur Beram no nunna bu hming chuang te pawh an mahni tha tih zawng lo ziak chhuak a lo lungawi ta mai pawl te pawh an awm zel a ni. Mahse vawiinah hian Lalpa lehkhabu thu chang zel hian eng kum nge kan zawh tur? Isua Krista hmel lo lang tak tak ta se Lalpa nen kan thlenna tur atana engtin nge min kawh hmuh tih lai zawk hi vawiinah hi chuan rawn sawi chhuah kan han tum dawn a ni. Zawlneisai lehkhabu bung 34 chang 60 kan chhiar chuan Lalpa lehkhabu ah zawng rawh u, kim lo pakhat mah a awm lo vang a, kawppui nei lo pakhat mah a awm lo vang tiin kan hmu a. Pathian nen kan thlenna tur atana mihring tute emaw intirau deuh ten an thuchhuah ringawt hi pawm chi ni miah lo va. Vanram kan kaina tur atan leh chhandamna kan channa tur atanah te hian Tawsawi thiam ten tun sawi ringawt ring thei kan ni lo. Lalpa lehkhabu ah zawng chunga chuta danga chhandamtu Isua Krista hmu turin Lalpa zawm leh Isaiah hian min lo hrilh chu nia mawle. Lalpa ropui rawh se. Chauhvang chu kan mihring ngaihdan ram tha kan tih zawng te kan dah thla ang. Chakchi Dhamata Isaiah bung sarih chang 21 kan chhiar chuan Lalpa, Lalpa mi tite zawng chu van ramah an lut dawn lo. Ka Pa vana mi duh zawng tite chauh an lut dawn tih ni Isuan a lo sawi tawh ang. Isua ko ve tu, Isua minga rawngbâwl a nasa tak mai thil mak te nen a, nasa taka Lalpa hniak a zuitu in tih mi tam tak an lo chhuak dawn a. Mahse chung mi te chuan Lalpa tiin a ming ramhuai te pawh nawt chhuakin thil mak tam tak ti mah sela, Isua thu atanga Isua chhandamna channa tur kawng min kawh hmuh kha an awi tlat loh avangin nikin ni rorelna an hmachhawn hunah chuan ka hre ngai lo cheu ni tin Isuan a la hnawl dawn tih hi Mathai bung sarih chang 21 a kan hmu thlap mai a ni. Chuvang chuan keini mual lungthu a Lalpa hmangaihtu u leh naute hi chuan kan chet fu ngei na tur atana. Lalpa, Lalpa kan tih chhan hi a thawn lohna tur atana Lalpa lehkhabuin engtin nge a hmel kan buang a, a chhandamna kan chan thei ang tih min zirtir dan hi uluk taka min lo ngaihthlak pui chunga zawm belh ngai kan nei a ni. Paul min zawm belh pui turin kan han sawm tak meuh meuh cheu a ni. Hun te rei tak lak a rem dawn lo va, Pathian lehkhathu kan chhiar ang a, chumi kan chhiar chu kan um zui chhun zawm ang a, hei kan zaithiam pakhat zawk hi a awm a na deuh tlat mai a, a na deuh tlat mai a, amaherawhchu hun tawp lam erawh chuan lo inti chak sel a, mualah Lalpa ropui nan han zai hrim hrim chu a tulin ka hria a, ka rilru a lo thleng deuh riau a, hei ruahman se tha ang. Pathian thu luhchilh nghal ila, Lalpa lehkhabu tangin inzawng chhuak dawn teh ang. Hebrai mite hnena Paula lehkha thawn Hebrai bungriat chang sarih thu hi lo ngaithla ang u. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur. Thuthlung hmasa a awm a, chu chu sawisel a kai a, a dem awm a. Chumi ni vang chuan a thar thlun a ngai ta a ni tih hetah hian a rawn ti lang chiang hle a ni. Chanchin Tha Mathai ziak bung 26 chang 26 atangin Chanchin Tha Mathai ziak bung 26 chang 26 atangin Tin, an ei laiin Isua'n a chhang a la a, mal a sawm sak a, a phel a. Tin, zirtirte hnenah chuan a pe a, La ula, ei rawh u, hei ka taksa a ni, a ti a. Tin, a ula a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a, In za in in rawh u, hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Nimahsela ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in ni a thlen hma lo zawng, tuna chinah grape hui rami hi ka in leh tawh lo vang, a ti a. In zaiin in ro, hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. A thu ka chhiat Lalpan kan za ta malsawm rawh se. Amen. Zanin tlaiah hian Lalpa kan zana Isua Krista kan hmuh ngeina tur atana Lalpa lehkhabu in a min zirtir a tum, min hruai a tum naka laia kha kan hmuh chhuah theih na tur a nih beisei chungin kan thupui atan chu thlung thar tih hi kan la chhuak dawn a ni. Chumi chuan Hebrai buriat chang sarih kan chhiarah khan thawthawng hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur tih kan hmu a. Chumi awmzia chu sawisel kai tling zo lo deuh hlek hi thuthlung hmasa a lo awm tawh tihna a ni mai. Chu chu engtin nge ni chu thuthlung hlui thuthlung hmasa demawm leh sawisel kai chu eng nge kan tih chuan a tawi zawngin kan hriatthiam dan turin han sawi nghal han sawi nghal ta mai zel ila. Deuteronomy bungli chang 13 ah hian heti hian kan hmu a ni. Sinai tlang a pek thusawm pek chungchang kha rawn sawi chhuak a Mosia hian. A thuthung thu thusawm pek thu te chu lung pek pahniah chuan a ziak a, chu chu in hnenah a puang chhuak a tin kan hmu a ni. Israel mite hnenah Lalpa Pathianin ama mi an nih hlenna tur atana a puang hnam thianghlim an lo nih theihna tur atana Thuthlung a pek, thusawm pek thuthlung kan hmu. Sinai tlangah chu chu Lalpan a pek kan hria, an zawm chuan malsawm an dawnna tur a ni a. Lalpa puan hnam thianghlim an ni ngei dawn tih hi Lalpan a thahchilhna tur atan a sawi thlap mai a ni. Mahse chu Sinai tlanga thusawm pek thuthlung a chu Lalpan duh taka pek a ni a, a mi Israel faten a miten lo tun a, a puan hnam thianghlim an nih hlenna tur atan a pek a ni a. Chutiang a nih chung chung erawh chuan A pek ber Israel faten chuan sawm pek du thung chu Lalpa duh taka pek ni mah se an lo rap dik zo hlei thei lo a ni. Thawsawm pek zingah hian pakua mi ti dik mah sela pakhat te chauh pawh tih dik loh khan a zahah an tling lo a, den hlum nghal zel tur an ni. Lalpa thu pek hi a rum khawp mai. Pathian tana hnam thianghlim an ni a, Lalpui thiam, ser hran an nih theihna tur atana Lalpa pek ni mahse Israel te tana tha angin Lalpan a ngai hle mai a. Mahse pek ber Juda ho te khan Israel mite khan he thusawm pek thuthlung hi an lo rap dik zo lo va, pakuan tih dik chain pakhat an lo fail leh thin a, chuvang chuan den hlum an ngai a, nunna tura thu pek Lalpain a pek ni mahsela an zawh lo vain an thihpui thin a ni. Tin, nunna tura thu pek chu thihna tur a lo ni ta zawk tih ka lo hre ta tih a ni. Israel fate lam khaw chhuahpui tur atana hnam zawng zawng chung an champion theih nan an zawm tur a enkawlna bik atan Lalpa pek a ni tih kan chiang viau mai a. Mahse pek ber Israel miten an zawh si lo vangin an tana nunna tur atan Lalpa pek ni mahsela an thihpui thin a, a va rapthlak e aw! Dem a kai tlat ta mai. He chu mai chu ni lova sawi ang khan chu dusawm pek duthung Sinai tlangah Lalpan a pek kha tha in ropui em em mahsela khawvel hnam zawng zawng tana damna tling a ni ve zo lova Israel mi tana chauh he duthung hi pek a ni. Chu pawh Deuteronomy bung nga ah khan chang hniah kan hmu a, he thuthlung tuna Sinai tlanga Lalpan min pek hi kan pi leh pu te hnenah khan a thlung lo va, tuna keini mi nungdam awm te hnenah hian a ni a thlung zawk ni te a ni. Chami awmzia chu kha thusawm pek thuthlunga kha tha in ropui em em mahsela kha thuthlung hmasa kha ro viau mahsela Israel mite tanah chauh khan Lalpan a pe a, midang hnam dang zawng zawng tan Pathian mi an nihna tur atanah khan kha thuthlung kha a pe ve lo tlat mai a ni. Chauhah chuan nunna tur atan a pek thuthlung ropui tak mai angin lang mah sela, a pek ber Juda hoten an zo lo, Israel miten an zawm kim thei lo an tihpui bakah khan khawvel a huap lo tlat alawm. Chauhah chuan Lalpa Pathian in duh taka Sinai tlangah a pek ni mahsela, chaw thuthlung hmasa chu a lo temawm ta a, sawisel a lo kai ta tlat mai ni chu a tling zo lo tihna a nih chu. Mi zawng zawngin Lalpa chandam nan chana tur atanah khan kha thusawm pek thuthlung Sinai tlanga Lalpan a pek kha ropui ve hle angin lang mahse mi zawng zawng a huap loh avangin a tling lo. A pek ber Israel miten an zawm zawh loh avangin an thihpui thin a, Chaw chu a tha tawk lo a famkim lo a ni tih kha a chiang ta tih kha i duh tawk teh ang. Chumi chuan Lalpa Pathian chuan a pek Israel ten thawsawm pek thuthlung Sinai tlangah thuthlung hmasa a buatsaih a kha ropui tak leh duh taka a siam a, a pek ni mahsela an zo lo an thihpui thin a, mi zawng zawng huap zo lo a ni tih a hriat ran avangin chaw thuthlung hmasa a sawisel bo leh dem awm em, sawisel sawisel kai leh dem awm em em a chu a thlakna tur rawn siam turin kan Pathian chu tisa in a lo lang ta, Lalpa ropui rawh se. Pathian ngaihsakna thuruk chu hnial rual lohna ropui a ni, tisa a lo lang a tih duat duat a kha tunah chuan Mizo King James ah te kan hmu a, a rawn let ling fuh khawp mai. Kan sakhaw thuruk rilzia chu sawi na siak lo ve. Pathian chu mihringah lo chang ta tih Lalpa ropui rawh se. Thawsawm pek duhthung Israel hnam bik chauh huap a petu Jehova kan tih thin Pathian a kha thawthawng ropui zawk mi zawng zawng huap zo rawn siam turin mihringah lo chang ta a, a hming chu Isua Krista a ni. Hallelujah! Lal Isua ropui rawh se. Hei tak mai hi min an hrethiam lo fo thin. Taksa pui Isua Krista lo kal lai hian fapa satliah te ngai thin. Mahse Kolosa bung ni chang riat chang kual kan chhiar chuan amah ah Isua khan Pathian famkimna tin reng chu taksa niin a awm reng si tih Lalpa ropui rawh se. Isua Krista taksa ah khan Pathian nihna a awm a, mihring nihna a awm bawk. Amah chu mihring leh Pathian a ni a, Lal leh Chhandamtu nia form a ti. Hallelujah! Lal Isua ropui rawh se. Lalpa Isua ropui rawh se. Vawiinah hian chu chu khawvel hian a hrethiam lo fo thin a. Isua Krista piah lamah Pathian beisei an nei thin a. Chu Pathian ropui zawk chu tih lawm turin theihtawp an chu a ken pen fo thin a. Aw! Thuthlung hmasa buatsaitu Pathian ngei mai kha khawvela thuthlung thar tha zawk siam turin Israel hnam bil hnam khat chauh huap ni lo, mi zawng zawng huap zo chhandamna thuthlung thar ropui tak mai siam turin kha Pathian Jehoa kha mihringah a lo chang a nih hi mawle. Lalpa ropui rawh se. Chaw chu khawvel hian a hriat loh chuan maw a pawi dawn tlat. Aw mualungtu kan u leh nau duh tak teh u, Isua Krista kha Pathian tisa lo lang ri tih lo pawm mawlh teh u aw. Isua Krista pian lamah min Pathian dang a beisei tlat chuan Isua thu pek zawmna hian a chak thei ngai lo. Isua chauh a mian lungawih chuan kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni titu Isua Krista ah khan mian lungawih chuan tu pawh kei mi hmuh chu pa hmun ni mai a dang a awm lo a tih lawm lawm tawh hnu pawh padang min an beisei tlat chuan Isua thu pek an zawm ful thei ngai lo. Chauhva chu nunau deuh chhandamna chang turin Pathian thutlung hmasa siamtu Jehova kha khawvelah a lo kal a, taksa pui mihringah a lo chang ta a. A hming chu Lalpa Isua Krista hi lo ni a nih chu mawle. Chauhva chu Pathian dang beisei tur an awm lo va, chhandamna tur thutlung ropui tak mai min siamsak tur hian Pathian dang beisei tur an awm lo. Thutlung nui Pathian Jehova taksa pu a lo kal, a hming Isua chauh hi chhandamna min siamsak theitu chu lo ni e. Hallelujah Lalpa ropui rawh se. Amen. Chu chu khawvel hin a hriat a ngai tlat a nia aw. Mahni Juda te Pathian kha kan tlawm ve tih te kan lo hre lo palh ange aw. Ram bung tum chang 24 leh pakua chuan Paul an tiin a sawi a. Pathian chu Juda te Pathian cheu em ni? Zentel te Pathian pawh ni ve lo em ni an ti an zawt a. Paula vekin an chhang ta a, Ni ve e, Judate Pathian kha maw a sawi a nih chu? Pathian chu Judate Pathian chauh em ni? Zentialte Pathian pawh ni ve lo em ni? tiin zawhna an pe a, amah vekin a chhang a, Ni ve e, Sertante chu Rina zara thiam chantirtu tur leh Sertan lote pawn Rina vanga thiam chantirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentialte Pathian pawh ni veng chu ti. Hallelujah! Juda ho Pathian ka zen tel ten chhandam ni kan duh nih chuan kan tlawm. Chu Pathian chu pakhat chauh a ni a, chu ngei mai chu tisa in a lo in lar ta a, a hming Isua a ni a. Kha Isua Krista taksa ah khan Pathian na famkim a awm a, mihring na famkim a awm bawk tih hi khawvel hian lo hre mawl rawh se. Hallelujah! Chuan Isua Krista chuan chatuan pa nihna a awm a, min tlan tur a lo chang, mihring a lo kal, mihring tisa pu ni avangin fapa nihna pawh awm tel bawk tih hriat chian tur. Ka pa tih tawngkam a chhuah thin avang ten mi tam tak an buai thin a, a zirtirte ngei pawn buai thin, Farisai te pawn buai thin. Lalpa ka pai tih sakin min hmuh tir a kan tan a tawk ang ten tia Isua atangin pa dang hmuh an beisei thin. Mahse Isua'n eng a ti nge min hriat loh aw? Nangin kei min hria a ni ula, ka pa pawh in hre tawh tur. Tawna chin amah chu in hria a, amah chu in hmu tawh bawk a ti. Lalpa ropui rawh se. Isua Buriah chang 19 ka han chhiar chin teh u. Isua Krista hmuh chak tu. Farisai ten khawngaih ka pai tih sakin min hmuh tir rawh, a hrang a awm ngei ngei ang an ti an ring tlat a, ta chu khawiah ngei pa rawn tih chiah khan nangnin kei min hre lo, ka pa pawh in hre lo. Nangnin kei min hriat chuan ka pa pawh in hre tawh tur, tawna chin amah in hria, amah in hmu tawh bawk. Hallelujah! Isua Krista min an hmuh khan pa hran hmuh tur beisei tur awm chuang tawh lo, amah Isua Krista min an hmuh chiah khan pa an hmu tel nghal. Hallelujah! A zirtirte pawhin buai ve a, a zirtirte ngei mai pawhin an zawt a. Chanchin tha sawn a ziak bung 14 ah khan kan hmu a ni. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, tu pawh keimah kal lo chu pa hnen an thleng ngai lo a ti a sawi a. Ka kalna tura kawng chin in hria te an ti a. Pa tia sawi tel leh zauh a zirtirte kum thum leh chanve vel amah zuitute pawh hi an buai ve tlat zel. Mahse Isua nih a sawi kha tir u. Tawh pawh kei mi mu chu pa mu an ni. Philip, hei leh chen min zui tawh a, chuti pawhin min hre lo maw? Tu pawh kei mi mu chu pa mu an ni ti Hallelujah! Johana bung 14 chang ruk khi tu ka lo chhiar chin teh khai. Isua Krista min an hmuh chuan pa an hmu ni nghal, a dang beisei tur an awm lo. Mahse taksa pua lo kal a nih avang khan mihringin a aw Lalpa kan tih ang chiah hian mihring anga lo piang a nih ve tlat avangin aw ka pa tiin a tawngtai ve thin a ni mai. Amah mihrinna a awm tlat avang khan he mihring ram nghaka he mihring taksa a tawngtai apiangin aw Lalpa ka tih ang chiah hian kha Isua Krista ka fapa lo chang a nih ve avang khan mihring a lo kal a nih ve avangin Pathian hnenah a tawngtai ve thin hriatthiam tlat tur. Chutih rual chuan kha Isua Krista vek kha lang mai lam lu khamin a lo muhil leh daih mai a, kan hriat tir u. A zirtirte an boral dawn a, tlipui leh tui phone in a rawn hnuai a, tah chuan zirtirtu kan boral dawn hi tho ta che tia va kaihthawh ngai khawpin Isua a lo muhil leh vel a. Mihring Isua zel mahse an tho chiah ngawi u lo awm hle hle ro ti leh mai a. Pathian Isua lo che leh mai, amah khan mihring na famkim a awm a, Pathian na famkim a awm bawk. Chawhmeh ngei mai chu min an hriat thiam chuan buaina tur reng reng a awm lo. Muhil kha an kai tho va. Isua Krista lo mei lam lukham a muhil kha an kai tho va. Muhil mihring Isua kha mihring Fapa Isua an kai tho va. Thi tur mang ang em em in an awm ta chu a rawn tho ta a, ngawi a lawm hle hle ro tiin thlipui leh tuifawn an hau reh leh ta a nih chu Lalpa ropui rawh se. Kha Isua khan mihrinna famkim a awm a, ka Pa tia au tur mihrinna a awm tlat a. Chutih rual chuan thlipui leh tuifawn pawh hau reh a, Lazara pawh thlan atanga au chhuak a, thihna chunga thuneihna pawh neitu a nihna kha Isua khan awm tel, Pathian a nihna kha a lang chiang em em mai a ni. Presbyterian upa min em em fel tak mai, Upa Rokunga nen te lo phuah kha, a mi an riang maw van mi a lo piang Bethlehem dawk in tlawm a nghak e. Amah chu mihring leh Pathian a ni. Hallelujah! Lal leh chhandamtu nia form a tia nih hi mawle. Isua Krista khan chatuan Pa nihna a awm a, Fapa nihna a awm bawk. Ka Pa tia tawngtai thei, mihring nihna kha a awm tel tlat a. Chuni rual chuan tipui leh tui phone hau reh thei, Pathian nihna a awm tel bawk. Chaw chawmin an hriatthiam chuan Isua an lungawi a, Isua piah lamah beisei tur dang an awm lo a ni tih an hria a. Isua chu pek min an zawm thin. Lalpa ropui rawh se. Chumi chuan le khawvela rawng an bawl ta le a tirah chuan lo kal chhan kha an sawi tha duh vak lo deuh i ti mai ang. Bawl a a zirtir te an thlang a ni. Tah chuan rawngbawl turin an tir chhuak dawn ta a, Israel hnam ber ang bo hnenah chauh tir ka nia, Samari mite kawngah kal suh u, engtin a tih kha Zentail te khuaah pawh lut suh u. Israel hnam ber ang bo hnenah cho lo chuan tir ka ni lo, a la ti fan a maw? Chu chu Mathai bung 10 te kha chhiar ila kan hmuh a ni. Khawvel a lo kal lai nia dam lai rawng a bawh lai pawh khan khawvel hnam zawng zawng huap hian thil hi la thleng lo reng reng a, mahse rawn pawng lak tu erawh chu an awm thin. Israel hnam ber ang bo hnenah cho lo chuan tir ka ni lo a ti chung chung khan Lalpa min pui rawh a ti an rawn ngen tlat chuan Chanchin Rama Thaise bung 15 te khan Kanaan hmeichhe rinna nasa lutuk ina a fanu a dam a fanu damna khawpa rinna a neih thu te kan hmu a. Khang zawng zawng ka sawi vek hman lo vang. Vanram chaw bei bak apiang ten an pawng lak thin tiang mai khan a neitu Isua Krista kha min a rawn nek a, Lalpa min khawngaih rawh ti tlat tu ten a chhandamna te an hmu thin a, a nena ta thil tih theihna ropui tak te an chang thin. Hallelujah! Chutiang chuan taksa pu khawvel a rawng a bawl lai nia khan Isua Krista kha chatuan pa tisa lo chang a ni tih hria leh ring ten amah Isua Krista an rawn bel, an rawn bei vak a, min khawngaih rawh Lalpa tiin an ngen thin. Chumi zarah chuan chhandamna an hmu a, sual ngaihdamna te pawh an hmu a, tihdamna te pawh an lo chang thin niin. Mahse mak em em mai chu a tawngkam chhuak erawh chuan mi engemaw zat a tihdam tawh hnuah pawh khan Israel hnam ber an bo tan cho a ni, ka lo kal ni a la ti tlat a. Chutah chuan le kan kal dawr ang e, ro an bawl a kum thum leh chan ve vel bawr rawng an bawl ta a, a rawn bawl hun a lo kim dawn ta. Zanriah ni nung an kilpui ta, kan thuchhiarah in lut dawn teh aw. Zanriah ni nung an kilpui ta a. Chhang a la a, a taksa pek tur aiah Malsawmsak hnuin a phel a, an hnenah a sem a. Hei ka taksa in ai pek tur chu ni inhriat reng nan ti thin reuh a ti a. Chumi zawh chuan Noah chuan uaiin a bun a, Hei hi ka thisen sualte ngaidam nana mi tam tak tana chhuak tur thawnthawnna chu ni tih Lalpa ropui rawh se. Khatah chiah khan zanriah nunung a kilpui dawn zanah chiah khan a kilpui lai khan ti zawk teh ang. Thisen a tuthung thar lo awm tur, mi zawng zawng huap zo tur hi a lo awm dawn tih a sawi ta a nih chu. Beiseitu kan nia Lalpa kan beisei a, Lalpa Isua Krista kan zui a, amah vangin sualte kan kalsan ta sa sa a, vanram thleng tur khawpin Isua hi a thu atangin i lu chilh teh ang aw. Zanriah nunung a kilpui hma zawng hian taksa puiin rawngbawlin mi tam tak te tidam thin mah sela, Israel hnam beram bo hnenah chauh ka lo kal a ti zel mai. Hnam zawng zawng huapin a lo kal ang hian a sawi duh reng reng lo mai a. Mahse zanriah nunung an kil ta a, a taksa pek tur aiah chhan a la a phel a, a zirtir te ei tir. Chumi hnuah chuan Noah uaiin a bun a, tichuan an la kang a. Hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthunna chu a ni ti ta ni chu Lal Isua ropui rawh se. A thisen ngei mai chu lo chhuak ang a, chu chuan mi tam takte sual ngaihdamna tur thuthung thar Israel hnam bil chauh huap ni tawh lo, khawvel hnam zawng zawng dampui tham tur thuthung thar hi a thisen a chhuak ang a, chu thisen chhuak chu a rawn thlung dawn a ni tih hi mantira awm dawn zan chuan a lo sawi ta a nih chu Lal Isua ropui rawh se. Chutichuan le, zanriah nunu an kilpui zawn nu chu an man ta tawh zawngin sawi mai ang. Tah chuan Isua Krista chu Kalvari maicham an khian lo hruai ta a. Thiam lo an chantir khang zawng zawng kan sawi hman tawh lo vang a. Chumi chuan Kraws an kheng bet ta. Isua Krista Kraws an kheng bet ta a. Chanchin tha zawn a ziak bung 14 chang 34 kan chhiar chuan hnih riat atangin a kin ta a tia thlarau a thlah ta. Chumi hnuah chuan Rom sipai pakhat a lo kal a, Isua bula mite chu a rawn en dan dan mai. Ta chuan Isua Krista kha rawn la bing ta i ti mai ang aw, Bible chuan a ziak chiah tawh lo. Mahse Isua kha a rawn focus deuh ngat mai a. Chuni chuan Isua Krista thi tawh reng a ni tih hre reng chung khan fei a va la a. A nakah chuan an chhun ta ti. Chuni chuan Isua Krista nakah chhun chiah atang chuan thisen leh tui a lo luang chhuak ta. Lalpa ropui rawh se. Mantir a awm dawn zan khan ka taksa ka pe dawn a nia aw. Chumai piah lamah chuan ka thisen a chhuak ang a, chumi thisen lo chhuak chuan mi tam takte sual ngaihdamna tur thuthlung thar a siam dawn tih hi lo sawi lawk tawh a. Chu thuthlung thar rawn thung tur tur, rawn siam tur tur thisen ngei mai chu Rom sipaina naka a chhun chiah khan a lo chhuak ta ni chu Lalpa Isua ropui rawh se. Ka van pawimawh em. Chumi chuan le an la thla a, Josefa Rimata khua mi leh Nikodema ten an phum tih kan hria. Thil a chelh len rual a ni lova ni thum ni Isua chu lo tho leh ta. Khawvelah ni 40 zet hriamna nungin tam takin a inentir a, an awmkhawm a pawl ve thin a. An kiangah chuan zirtirna hrang hrang te leh thu hrang hrang te a sawi ta chuan a van lawn dawn ni a lo thleng ta. Chawchita Marka ziakbung 16 chang 15 atanga 16 kan chhiar chuan a zirtir thlan te Olive tlanga ko chho te te a an hnenah chuan le Khawvel zawng zawng a kal tawh ro le, thil siam zawng zawng nena chuan chanchin tha hril tawh ro tih Lalpa ropui rawh se. Ka duh lai tak chu unau te u, a len lai ni ah zawng zawng kha chuan mi tam tak te tidam thin mahsela Israel hnam beram bo tan chauh ka lo kal ine aw a ti tlat zel. Mahse thisen chhuak a thuthlung thar Kalvari a min buatsaih sak kha a puan chhuah ni ah chuan a dang tlat tawh. Israel hnam beram bo hnenah chauh hnenah chauh. lam a ni tawh lo. Khawvel zawng zawng a kal tawh lo ti ta. Hallelujah! A danglamna in hre em ti khan Sinai tlang thuthlung Lalpan a pek Israel te pek kha chu a pek ber Israel ten an zawh loh vangin an thihpui thin a. Chumi mai piah lamah chuan Israel hnam bil tan cho pek a nih avangin khawvel hnam a huap miah lo. Taksa pu a lo kal nia pawh Israel hnam ber ang bo hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo ti zel a, Israel lam a focus zel. Mahse Kalvari maichama taksa a pe a thi a, a nak atanga thisen a lo luan chhuah a, chumi thisen hmanga thuthlung thar a siam tak atang erawh chuan chumi thuthlung thar chu Israel hnam kha chauh huap ni tawh lovin khawvel zawng zawng huap a lo ni ta a ni chu. Hallelujah! Helai hi lawm ka duh em em ni. Kan rilru leh kan ngaihtuahna in i chhui zawm teh aw. A dam lai ni a lo kal a, Israel hnam beram bo hnenah chauh a ti zel. Mahse thisen hmanga thuthlung thar min siam sak chu Kraws-ah khan kan hmu a, mahse puan chhuahna chu a van lawn dawn a, El Olive tlangah a puang chhuak ta chauh a. Chutah puan chhuah ni ah chuan an hnenah tir a sawi ta, Khawvel zawng zawng a kal tawh ro le. Amah chuan Israel beram bo hnenah chauh, Israel hnam beram bo hnenah chauh a ti zel a, hnam khat chauh a focus thin a. Mahse tisina thuthlung thar min pek erawh chu puan chhuna tur kha a zau ta tlat. Khawvel zawng zawng huap a ni ta. Hallelujah! Khawvel zawng zawng a kal a thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha i hril rawh u. A ring a baptisma chang chu chhandam in an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo chang in an awm ang. Hallelujah! Chumi tur ngei mai chu thisen hmanga mi zawng zawng huap zo chandamna tur thuthlung thar Lalpa min siam chu a lo ni ta a ni chu. Isua Krista ka tan a thi a, phu min a awm a, a tho leh ta a ni tih chanchin tha hi min an lo hriat chuan an lo ring ang a. Chumi chuan Isua Krista mingin tui baptisma leh thlarau baptisma an chang kawp ang a, Lalpa Isua Krista chhandam a chang tur zingah an tel dawn tihna a ni chu. Hallelujah! Chumi thuthlung thar ngei mai chu thuthlung hmasa aia tha zawk a ni a, amah Isua Krista thisen hmang ngei a, chaw thuthlung mi zawng zawng huap zawha chu thun a ni tlat a. Chaw chu vawiin kan ramah hian mite zingah kan han sawi thin a, hralh a va tla lo em aw? Chanchin tha hril ro tih zawng hi chu kan inṭawm thei mai zel a. Mahse chu chanchin tha lo ring ten baptisma chang se chhandamin an awm ang tih Isua sawi ngei erawh hi chu UPC te ta deuh, Baptist Kohhran ho chan deuhah te, EKK Oneness chan deuhah te hian lo dah deuh thin tam takin. Mahse unaute a tawn hunah hian. Thisen a tuthung thar Lalpa min pek, mi zawng zawng huap zo, Isua hmel lo lan mi lo thlen hma loh zawng atana ding tlang tur chu maw? Chanchin tha Isua thihna, a phung a awmna leh thaw leh chanchin tha loh ring tena baptisma, tui baptisma leh thlarau baptisma an chan kawpna chauh hi Lalpa Isua Krista hmel kan hmuhna tur, a chhandamna kan chana tur atana thuthung thar awm chhung chu a ni. Hallelujah! Chaw ngei mai chu vawiin kan awi em aw? Helai thenawm khawveng zawng zawng te, u leh nau kan thawm leh pai zawng zawng te tanah pawh ngaihtuah nawn a va tul teh lul em? Israel hnam bil chauh thuthlung kha a tawp tawh. Israel hnam chauh huap thuthlung kha a tawp tawh. Kalvari Isua Krista thisen hmanga thuthlung thar min pek chu mi zawng zawng huap a ni a. Khawvel zawng zawng tana hrilh theih a ni tlat. Isuan a van lawn dawnah sawi lo. Chauha chu khawvel hi a ral hma loh chuan he Isua Krista thisen hmanga thuthlung thar min siam sak hi a ding tlang dawn. Hallelujah! Chaw ngei mai chu vawilah hian a changtui ni ve em inbih chiang rawh aw. Chhandamtu hmel a lo lang dawn mai ta. Khawvel zan thim chu leng turin Chhandamtu Isua Krista fel a nia kha a lo chhuak dawn mai tawh a. Zan hi ral lek lek tawh khua var dawn tawh a ni tih i thinlung a lo chiang leh rawh se. Lal Isua Krista hmel lo lan nia thiam changa kaithawi nih ve a, thiam changtute zingah Van boruakah leng chho tur zingah i tel ve theihna tur atana Lal Isua Krista na thisen hmanga thuthlung thar min pek mi zawng zawng huapa min buatsaih sak hi i la chang lo nih chuan chang turin unau ka ngen tak zet che ni. Hemi thuthlung tel lo chuan Lal hmel kan hmu dawn miah lo a ni aw. Lalpa thuin a min hrilh ngei Amah Isua Krista tawngkam ngei kha a nih tak avangin kan lo ngai pawimawh lo palh ang a, keimahni ngaihdan ram te kan lo Pathian lutuk palh ang a, Isua Krista hmel hmuh vein beisei chung si hian hremhmun lamah kan liam ang tih kan hlau a ni. Chuvang chuan Lalpa thu atang ngei a, Isua Krista hmel hmu turin ka sawm nawn leh duh che a. Thawthawng hmasa zawng zawng hnawl a awm a, a thisen kal tlang thuthlung thar min pek. Tui leh thlarau pianna huangah hian unau duh tak lo kal ve teh aw. He tui leh thlarau pianna lo chuan vanram ang lut dawn lo tih hi amah kan zui ber Isua'n a sawi tawh lo mawle. Chuvah chuan Isua Krista tawngkam hi a thawn dawn lo va, chhandamtu Isua Krista au hla hi pakhat mah a ral dawn lo a ni. Chuvang chuan zanin tlaiah hian hmangaih leh duhsak Takin kan ngen cheu a, Lalpa Isua Krista na thisen hmang ngei chu thawngthar min pek. Tui leh thlarau pian a tel lo chuan vanram a kai thei lo tih hriain he pianna dik hi rawn rap vel a. He pianna dik neitute huangah hian Lalpa Isua Krista duhzawng rawngbâwl hna thawk zui zel turin lo hawng ve teh le kan sawm cheu a ni. Member lamah chuan an tam lo deuh kan ti ni mai thei, mahse chu chu kan buaina a ni lo. Pawl tlem te u hlau suh u, ram pek che u in pa lawm zawng a ni tih Lalpa ropui rawh se. Kawngka zima chuan lu tum hram rawh u, nunna kalna kawngka chu zima a kal pawh mi tlem teh chauh an ni te pawh ti asin. Chauhah chuan hniak tam lam lam tih te hi Mizo upa ten an sawi thin a, mahse rinna kalkawng leh chhandamna zawnna atan chuan a hniak tam tam bawng ngawt a chi miah lo. Isua Krista zawngtute nih pawh chuan Isua thu anga thuthlung thar min pek zawktute nih pawh chuan engtianga tlem pawh lo ni se an zing a awm hi i thlang ve zawk ang u hmiang. Chutiang a ni lo chuan Lalpa hmel hmuin ring si hian vanram kan kai lo vang. Unaute aw, ngun takin lo inngaihtuah teu aw, zanin tlaiin thahnem ngai takin kan han sawi ve a nih hi. Amah Lalpa Isua Krista lo inlar ni a, Isua Krista hmel kan hmuh ni a, Mangang taka kan bik buai lohna tur atana lo taka chhandamtu tawktu kan nih vehna tur atan thuthlung hlui hnawl awm tawh kalsanin kan ngaihdan tha lo zawng zawng te kalsan vekin Isua thisen ngei hmanga thuthlung thar min pek Sima sual ngaihdam nan Isua hminga baptisma channa leh Thlarau Thianghlim dawnna Isua chaw Pathian a biakna huangah hian hmanhmawh taka lo hawng ve turin kan han sawm cheu a ni e. Lalpa thu kan zah ta malsawm rawh se.